INP channel clear tute in zain chi bai le vek ule kan channel in lo thlir thina wangin in chunga kan lawme protester ten Capitol building an lu khunga electoral vote share tihtawp lailawk ani United States a chuan January ni rukzan an hmang ve meka keini lama chuan January ni sari kan hmang chhota a kan beisei angin thila kal vut lawani ber himo US Congress joint session in electoral college vote at circle lai mek le US House of Representatives le Senate debate te chu tihtawp lailawk ani President Trump supporter te chu Capitol building chunga lutin boruak hi abuai tafek ani Washington DC Mayor Muriel Bowser chuan zanda rukatanga jingda ruk chung curfew apuang hala police ten protester te no daran tum mek bokani Vice President Mike Pence chu Senate tangin ven himna uluk tak noya lak chwa ani tapoka an boruak hi ari thle ni na lang Virginia Governor Ralph Northam point khopui engemaw sata curfew apuang tapoka emergency ang tlukin an kalmek ani US Capitol building a protester te an lu awang hian Alexandria le Arlington thunei tu te chuan Governor hi emergency puang mai turin an nge na Virginia State a hian emergency an puang chu ani ta der mai Capitol building ti buai chungchanga hian Democrats le Republican lawmaker te chuan an dem thu an puang ve via White House official te point an du lo thuan soi chuak ve bok Trump supporter pung khom te hi sing chuang fe an nia protester then khat chu Trump sil fe na in thuamin kongkhar ke chia pakhat atangin Capitol chunga hian an luta America le Trump flag te han keng bokani The Epoch Times in atarlan dan chuan protester pakhat phe chu Senate chamber a presiding officer thutna alo thuman ani ome an pui khep hle mai President Trump hian muanna thainan Capitol Police le law enforcement te chu thlawp vek turin a cha Twitter kaltlangin kan sipai te hi kan ramta na thokan ni him takin i omang ti in mi pui te chu boina siam lo turin a soma Capitol building chunga an lu lai hi video le thala ka om nuala video pakhata phei chuan security silai king chu house chunga lutin meiche pakhat Trump flag king chu ngonga aka pani police thu chuak chuan he meiche hi a thito ni nan soya ma se tu nge ni an puang du ri lo Donald Trump hian Twitter a US Capitol me pui om zong zong te boina siam lova om turin ka nge na cheu tharum thona tel lovin o dan le thu pek za tu party kan ni ti kha rengin kan ram dan za in kan sipai te thu i oi tlang ang kalome ti in mi pui te cha mol mola ma se pung khom te hian Twitter laman en fix silova drama thu soi hian zoma hlo lutuk lawani mail Vice President Mike Pence point Twitter kaltlangin vona chak chuak ve bok US Capitol a boina le tharum thona thleng mek hi tuna atop ngal turani dan le thu pe keng ko tu te hi mitin in za in building chuasan vek ro ti in a soi ve bok joint session tran ma hian Trump chuan thu soin Mike Pence chu state boy atanga electoral college vote te chu reject turin a phuta ma se session a intana US constitution chuan he thil hi ti thailo turin min khua khirani ti in Mike Pence chuan soile ta siani Vice President Mike Pence hi midik te kan soi fo khania dan paljut hi du lo ani ber ome Arizona electoral college vote anan share dona Republican lamatangin objection alo om tapang maya dan ang takin Mike Pence chuan pom sak vele ta a te chuan House of Representatives le Senate te chu an chamber ve vea darkar ni debate an nei ta khania House a chuan debate an nei tangeya Republican lam chuan Joe Biden an mu electoral vote chu nol turin an nora in thandan mumal lo le dan paljut na satak pom chunga election result kan mu hi pom theni lo ti in andu lo thuan soya Republican representative Steve Scalise chuan he boina hi kan siam thaturani ti in House a huai takin a soi Democrats lam ve thung chuan mi pui du thanna muan om taka sarkar in thlak tur hi kan khing poite hian an du lowani anti ve thung Senate majority leader Mitch McConnell chuan
Democrats te ta na thu lawmawm ber tur soi chuakin election result hi Congress in ati danglam thei hleinem ati in thana piang in thil dik tok lo hi chu a om fowa thil dik lo hi pom zam thei chu ni lo state tina election kalphung siam thatani theina na malak na hi ka thlawpani kumliam ta hripui wanga kanin thlandan kha dan thar anga man tur ani lo masei ka thian te hi election result pumpui ti danglam thei khopa thil dik lo Finfiahna an nei si lovani ati bok Joe Biden a chuan US Capitol kan nung chang hian American zedik taka hril lova mitam zawk du dan ani lo heng mipui te hi in beng daya mipui rorelna democracy kaltir turin ka du ani ati Donald Trump chuan Twitter a thu soi chuan zoma hlotak si lova chuan video mangin som na ti chuak le a in lama ho tor u in rem na le mon na kan nei angai dan le thu pe kan za angai ania go home ti in protester te chu asom le a amasa ai kha chuan zoma hlota ni na lang Donald Trump chuan kan election kha in bum na ni ti kan pom tlang velom ma se boina siam lo zong in kan omangai dan le thu pe khilal berro se atibok nu pakhat chuan he thil hi Donald Trump a chung chang ani lo kan election kalphung diklo wang zo kani ti in the Epoch Times palaya hril President Trump a thu soi lai hian protester te chuan hun kan nei to lo hei hi apoimo zo tin an lo aw na samai Twitter chuan President Trump account chu darkar som paniatan an tihtawp sakta a Twitter dana zom thadu lo chuan a account hi tihtawp thlen turani anti House Speaker Nancy Pelosi chuan police lamin boina an chin fel vele in khom hi tran le ngal tur ti in member te chu Capitol building chua san lo turin a hriat tir bok Pentagon Justice Department Vice President le leader Hoyer le whip Clyburn te kanin ron khoma in khom chun zom turin thutluk na kan siam ani ti in Nancy Pelosi chuan thut chua siam Senator Ted Cruz le midang engemaw zatin Arizona electoral vote kha an challenge sa hetianga boruwa ko omtak sia chuan engtin ngen kal zel don ni state dang panga te hi challenge zel an tum le ngal ni omania anom dan tur hi soya har hle ni hi Joe Biden a chakna tur daudal tu zinga mi Mike Kelly chuan boina chua chan hi party pani te wangani ti in protester te atan ve thunga hetianga thila kalta hi engwange America hian tiang hian boina kan chingfel ngai lo ti in lawmaker te nan ti turan ti tok lo wangani thu soi chanchin hi danglam zel dona update kan siam chung hian tam tak hi alo dik to lo mai theya clear to ten update thar zawk in hmutak le comment lama te ron soi chun zon ula athange